Pathian thu thiang ni milongai thlang u tirkote bung somni pakhata tangin pola Jerusalem akal tin anni nen chuan kan in thena longin kan chuaka chu mi hnuwa chuan ngil takin ko thliar kar kan thlenga tin atuka rodi thliar kar kan thleng le a chuta tang chuan kan kal zela patara khuwa kan thlenga tin foiniki rama kai turlong pakhat kan hmu a kan chuanga kan kal ta zela tin kubra thliar kar kan hmu a veilam chonin kan pela suryaram lama kan kal zela tura khuwa chuan khomwala kan chuak tari a chuta chuan longa bungrua thiar chhuah tur ani a tin zirtir hote kan zong chhuaka chuta chuan ni sari kan chama tin anni chuan tharau hrilin pola hnena Jerusalem khuwa tlo lo tur an ti a nima sela chung ni zo a chuan kan chhuaka kan kalta a u nau te chuan an za in an nupui fanau te nen dai pon thlengin min thla a tin tuifin riat kama chuan kan thing thi a kan tong taya tin dam takin kan in ti a longa chuan kan chuanga anni ero chu an ina an hole ta a tin tura khuwa ata longa kan chhuah hnu chuan tolemai khuwa kan thlenga u nau te chibai kan buka an hnena ni khat kan chama tin atuka chuan kan chhuaka kaisari khuwa kan thlenga tin chanchin thashil tu Philippa ina kan luta ani chu pasari te zinga pakhat ani a hnena kan chama chumi chuan fanu pali ania nula thiang hlim an ni a pathian thu an hril thina tin chuta chuan ni tam tak kan chama chuti lai chuan judai ramata a hming agaba zol nei pakhat alo chuka tin kan hnena alo kala pola kong hrena la a akete akutte ama in a in phuara tin Jerusalem khuwa azuda te chuan hetiang hian he kong hren nei tu hi an phuaranga zentel te kuta an pe bokang tharau thiang hlimin ati a tin chung thu chu kan hriat vele ke ni le chu mi khuwa ami te chuan pola chu Jerusalem khuwa a han kal lo tuin kan ngen chiama pola chuan a changa eng in ti nge ni in tra a kalung in ti chiat lalpa iswa hminga wang chuan Jerusalem khuwa a phuar chang ka huam lova thi po ka huam asin ati a tin thlem rual ani lo hnu chuan lalpa thu ni ro se kan ti a kan bang ta a tin chu mi hnuwa chuan kan bungrua kan siama Jerusalem khuwa a kan han kala kaisari khuwa ami zirtir ho tu te emo kan hnena an kal ve a anni chuan a hming nasona zirtir hmasapol kubra thliar kara mi pakhat kan thlen in pa tur chu an hruai ve a polan zakopa atlo tin Jerusalem khuwa kan thlen chuan unau ten hlim takin min lo lawma atuka chuan pola hovin zakopa hnena kan luta chuta chuan ko hran upa zong zong pon oma tin pola chuan an mani chibaya buk zo in arong bol na hmanga pathian in zentel te zinga thilati tira piang chu akipako in asoya tin unau te chuan chung thu chu an hria tin pathian an choi moya tin pola hnena chuan unau pa zuda te zinga ring tu te tamzia I hmu a an za in dan chunga thahnem angai boka tin nangin zentel te zinga zuda omte zong zong hnena chuan an fa te sertan lo tur le dan anga om lo tur ti in mosia thlau thak na tur izir tir thin ti mika atangin ni thu hi an hria a engtin nge ni ta ang le I lo thleng ti an thedon nge si a chu wangin I hnena kan soi ang hian ti ang che thutiam nei mi pa pali kan hnena an om chung mi te chu hruaila an hnena in thian fai vela an lu an me theinan an tan sum seng ro chuti chuan mi zong zong in mika atanga I thu an hria ta piang kha ti tak ani lo ti an hria anga nangma ngei po dan zo min fel takini om ve zok ti an hredon nia zentel te zinga ring tu te chungchang thu zong milem biak na thil ei konga te sathisen ei konga te sare hlum ei konga te in ngai konga te anin thiar fu hlim turani ti in kan rela kan ziak to kha an ti a tin atuka chuan polan mi pa te chu a hruaya an hnena a in thian fai ve a pathian biakina chuan a luta antana satal theuh tur apek sakma lo chuan in then faina ni an nei ri don ti pui thiam hnena a hril loka tempula pola an man tin nisari chu atlin don ruain
asia rama zuda te chuan pola chu pathian biak ina chuan an hmu a mipui zong zong an fui pora ani chu an mana an awa Israel mi te u min pui ro u he mi hiram tina mi zong zong hne na zuta mi te dan te he in te soi chetu kha ni hi chu lo po pathian biak ina hian Greek mi te po alu puya he in thiang him hi atibul hlo to ani an ti a chu mi ma in khuwa chuan FCC khuwa ami trophy ma chu a hne na an hmu a bolan chu mi chu pathian biak ina alu puyan ring ani tin a khuwa in an phutamur mura mi te chu an tlan khoma bola chu an mana pathian biak ina ta chu an hnuk chhuaka kong te chu an khar ta ngala tin ani chu ti hlum an tum lai chuan Jerusalem khuwa ami zong zong an buai ti thu chu sipai pol ho tu lal ber hnen a han thlenga tin ani chuan sipai te le sipai za ho tu te a hruai ta ngala an hna atlan chuka tin anni chuan ho tu lal ber le sipai te chu an hmu ve le pola vuak an bang ta a tin ho tu lal ber chuan arun hnaya pola chu a chela khaidiat pahni bun tir thu a pe a tunge ani a enge ati azota tin mipui zinga chuan a then thu khatin an awa a then thu dangin an awa tin beng cheng awangin a ngaina a hre theilowa kulbinga hruailu thu a pe a tin polan kailon a thlen lain mipui nan beina sata wangin sipai ten ani chu an choi kang zela mi zong zongin ti boral ro u ti a avin an zui huai huai si a polan a thiam thu a sui tin pola chu kulbinga chuan an hruailu don lain ani chuan sipai ho tu lal ber hna chuan I hna thukam khat ka soi theiangem ati a tin ani chuan Greek tong hria elo mana mi te fui pora mihring phil hmang ho sangli thlera hruai chuak tu ai kuptarama mi kha inilovim ni ati a pola ero chuan zudami kilikia rama tarsa kho ami kani khona me na om kani lo mi khongai la mi zong zong hna thu mi hril tir ro ati a tin arem ti vele pola chu kailona chuan adinga mi pui ngoi nan akutin za pa tin an ngoi thua vele hebrai tungin an hna bungsom ni pahni na u nau te u pa te u tuna in hna ka thiam na thu ka hril don che u hingai thlar u ati a tin hebrai tungin an hna thu asoi ti an hriat vele an ngoi le zuala tin ani chuan zudami kani a kilikia rama tarsa kho apiang kani nima sela he kho a hian gamaliela kebula chuan zira selian kani min tha tu ten dan om zakher mei tak chu zir thina om kani voina nangma ni zong zong ang tak hian pathian ta na thahnem bok thin kani tin he kongami te hi ti hlum hial khopin ka ti du da thina a hmeya pa in ka phuara tan ina ka khung tir thina pui thiam lal ber le upa te zong zong po in chung thu chu mi hriat pui theye an hne na ta po u nau te pe ka tan le kha ka mu kha tin damaska khwa oma piang an hrematan phuar chunga Jerusalem khwa a hruai turin ka kal kha polan apian thar thu asoi tin kakala damaska khokiang kan thlen chuan chofa khun lain thok le khatan wana ta eng satak ka velan alo eng ta phuta tin leya ka tlu a ka hnena sola nangin enga tinge mi ti du da ti in o ka hria a tin kein lalpa tu nge ini ti in ka changa tin ani chuan ka hnena Nazareth Isua iti du da hi kani ati a tin ka thian te chuan eng chu an hmuna a mi betu o ero chu an hlo tin kein lalpa enge ka ti ang ka ti a tin lalpa chuan ka hnena thola damaska kho alu dro thil zong zong iti tura ro ta piang an hrilang che ati a tin chu eng ro puya wang chuan khuwa ka hmu thei talawa ka thian ten kutin mi kaya damaska kho a ka lut ta a tin mi pakhat anania dan kunga pathian ngai sakle chuta juda om zong zong hne na hming tha chu ka hne na alo kala ka kianga adinga ka hne na kanau sol midwar nei ro niti a tin chu milai tak chuan ama ka han huta a tin ani chuan min thla tu te pathianin adu zong hria a le mi fel taka chu hmu a atongka hria a po aruat to che a I hmu le I hriat thuwa khan mi zong zong hne na ama thu hretu ini ang tin enga tinge ila omreng le thola ama hming lam chungin baptisma changla isual te tleng fai ta che miti a
zentel te hne na thusil turin pola ko ani tin Jerusalem khua a hian ka hon le hnu in pathian biak ina ka tong trai la in englovin mi zela tin man mo la Jerusalem khua ata chuak ro ka chanchin ishil tur chu an pom don lo hi amiti lai ka hmu a tin ke in lalpa in khom na in tina aring tu che apyang tan ina ka khunga ka vuak thin kha an hre a tin I thu hret tu Stefan thisen an chualai khan keipo akianga ka dinga kalorem ti a ati hlum tu te puan te ka veng hlum bok ani ka ti a tin ani chuan kalro heta tanga hlat taka zentel te hne na ka tir zo kang che miti ta a ati a tin chu thu thleng chuan an ngai thla a tin oring takin mi hetiang nek hi khovela ta ti boral ro u nung tu yani love an ti ta a tin an awa an puan te an hlipa an paya vai vutan van vora chuti chuan sipai ho tu lal ber chuan pola chu kulbing chunga hruailu thu a pe a achunga chuti ema an au chan chu hriat nan vuak chunga chhal turin ati a tin savun hruya an phuar bel bom chu in pola na kyanga ding sipai za ho tu hne na chuan romi reng reng in vothiam ni thiam lo chantir hnu po ni si lo le ngal ati a tin sipai za ho tu chuan chu a hriat ve le sipai ho tu lal ber hne na chuan akala I thil ti tur hi fim khur te khai he mi hi rom mi alo ni e ati a asila tin sipai ho tu lal ber chu alo kala a hne na rom mi ini mo mi hril ro ati a tin ani chuan ni e ati a tin sipai ho tu lal ber chuan chu mi khomi ni turin ke zongin tangkatam tak pasenga sin ati a achanga tin pola chuan ke zong romi reng apiang kani ati a ti chuan ngai sa chunga chhal tum te chuan ani chu an kalsan ta nga la sipai ho tu lal ber po in romi ani ti a hriat chuan a hlawa a phuara wangin a hlau boka Sanhedrin ma a pola ading tin atuka chuan judaten engwang in nge pola an hek ti hriat fel tumin sipai ho tu lal ber chuan ani chu a phela puithiam lal te le ro rel tu te zong in khom tur thu a pe a pola chu a hroi chuaka an ma a adin tira bungsom ni pathum na tin pola chuan ro rel tu te chu a en ringa u nau te u vo in thleng in pathian mit mu a thalama ka hria ta piang ti in ka om thine ati a tin puithiam lal ber anania chuan pola kyanga ting te hne na aka aben sak turin ati a tin pola chuan a hne na nang lung pal hnoi varpa pathian in a beng zo kang che nang dan anga mi ngai to turin I thu a dan lo anga mi ben tur iti ve ani mo ati a tin akyanga mi ten pathian puithiam lal beri hau vei mo anti a tin polan u nau te u puithiam lal ber ani ti kalo ka hrelo ani ichi puite ho tu chunga thu thalo soisu ti po ziak ani sia ati a tin polan athen sadukai te athen farisai te anni ti alo hria tin rorel tu te zinga chuan a awa u nau te u farisai kani farisai fapa po kani mithi thole beiseina thuwa chhuwa chalin ka omani hi ati a tin chu a soizo chuan farisai te le sadukai te chu anin hniala rorel tu te chu anin khingta a sadukai ten mithi thole na reng a omlo vantir ko te tharau te po a om heklo anti thin farisai te ero chuan chu mi kong pahnih chu a om ti an oi si a ti chuan na sat takin an boita a farisai te lama mi le khaziak tu then khadan dinga an hniala he mi hi engma aswal na kan hrilave tharau po in vantir ko po in ani hi bia po ni sela enge puyang an ti a tin anin hnial na sat deuh dewa wangin sipai ho tu lal ber chuan pola chu an po sama hlawa sipai te hne na zukkala an zinga ta kulbinga hruai chholui turin ati a tin azana chuan lalpa chu pola kyanga adinga thlamuang takin omro Jerusalem khua aka thu ihriat tirang bok hian rom khua po ihriat tir tur ani ati a pola tha tumin an phiar tin ni a chhoin judate an tang ruala pola an tha ma lo zong engma eya bar lo turin chhia an chama chu mi thu phiar tu te chu somli aya tam an ni tin anni chu puithiam lal tele upa te hne na an kala pola kan tha ma lo zong engma tem lo turin chia kan cham ta vek ani chu wangin
nangnin rorel tu te nen athu fel le zwala ngai tu tum angin in hne na shwai thaturin sipai ho tu lal ber hne na pe hel de bin han sei ro u in kyang hna ya thlen ma po in keini ama thaturin kanin pe ringe anti a nima sila pola farnu afapa in an chan thu chu alo hria a kulbinga chuan avaluta pola chu avashila tin pola chuan sipai za ho tu pakhata kova he tlangwal hi ho tu lal ber hne na chuan shwai ro a hne na thu engemaw sei tur ani ani ome ati a chuti chuan sipai ho tu lal ber hne na chuan avashwaya pola mitang khan mikova he tlangwal hi inhe na ron shwai turin mitira inhe na thu engemaw sei tur ani ani ome ati a tin sipai za ho tu lal ber chuan akuta achela akal hran puya arukin enge mi hril tur inei chu ti ina zota tin ani chuan pola thu chu fel le zwal dewa ingai tu tur angin naktu ka ro rel tu te hne na shwai chhuk turin juda ten dil che an rem titlanga nima sela an thu lo oi suang che an zinga mi somli aya tamin an chang renga chungmi te chuan ama an tha ma lo chu engma eya bar lo turin che an chama tuna hian I thu ngakin in peisa in an om rengani ati a tin sipai ho tu lal ber chuan tlangwal chu akal tira heng thu hi mi lo hriat tir to ti tu ma hril suang che ati a heng thu hi mi lo hriat tir to ti tu ma hril suang che ati tlata ram op tu felika hne na arukin pola an hruai tin sipai za ho tu pahni akova zan mudre huna kai sari khotlenga kal turin sipai za hni nen sakora chungchuang mi som sari nen feikeng mi za hni nen siam ro u atia tin ramop tu felika hne na chuan him taka an thlen tir theinan pola an chuan tir turin sa te lo siam tur ati boka tin hetiang hian lekha azia ka Claudia Lucian Felica ramop tu thaber chibai abu ke hemi hi zuda tenan mana an tha don lain an hne na sipai te hruain ka kala romi ani ti kishia a ka chan chuak ta a tin an hek na chan hriat ka du a an rorel tu te hne na ka hruai chuka chuti chuan an dan thu enga te emo hek ani ti kishia a nima sila an hek na thuwa thi na le phuana khop meu turin engma ka hresi lo tin zuda tenama an chang ti mi in min hriat tir vele I hne na ani hi karon tir ta nga lani a hek tu te po achunga thupoi an nei apiang ima asoi turin thu ka pe boka ti in chuti chuan sipai te chuan a thupek ang chuan pola chu azana zanin an hruaya anti patri khuwa an thlen puya tin atu ka chuan sakor chungchuang mi te chu a hne na kal zel turin an kirsana kulbinga chuan an kal le ta a tin anni chuan kai sari khuwa chu an thlenga ramop tu hne na lekha chu an pe a pola po atma a an din tira tin ramop tu chuan a chhiar zo in pola omna rama zota tin kilikia ramami ani ti a hriat vele a hek tu chapo chu an lo thlen huna I thu poi ka ngai to ang ati a tin heroda ina ven tur thu a pe a bung somhni palina zudaten pola an hek tin ninga china pui thiam lal ber anania lo thleng chuka upa tu ti amunen a hming tertula thu soi thiam pakhat nen tin pola chunga thupoi chu ramop tu hne na an soya tin pola chu an ko chhuan hnu chuan tertula chuan ama a hek tana felix thaber nangma zara thamwang em in kan oma wangle I en kola wanga he chi te tan hian sual te khap thatin a om thina wangin kumkhwa in khoya polung oi takin kan lom thin amero chu itanin omlutuk ni ka du lova inun nem na in thukam khat ero chu mingai thlak sak turin ka ngen ache hemi hi mi huat thlalatak khovela zudate ho zong zong chok boy tu le nazaret mi te pola an tupa ber pakhat ani ti kan hria a pathian biak in ti bul hlo atum boka chu wangin kan mana nangma nge in chhuwa chalin kan hek na thil zong zong hi ama laka I hre theyang ati a tin zudate po chuan chung thu chu tiang chu ani ti in an tran pui ve a felika ma a polan athiam thu asei tin ramop tu chuan thu soi tura pola chu kuta aza vele pola chuan nang kumtam tak he chi te ro rel sak tu hi ini ti ka hriat awang in lom takin ka thiam na thu ka soi don hi
Jerusalem khua a pathian beturin ka hankal achin chu ni som le ni hni lo liam ala ni lawang ti ila hra theyang pathian biakina po in khom na ina te po khua a po tu ma ka hnial le mi pui ka foi por an nin min mu hek lo tu na po an mi hek na thu hi hriata abulan chui chuak thei hek lawang ni ma sela he thu hi hne na ka in puangang bol hrang an ti kong dan angin min thla tu te pathian ka bethin dan le zol nei te le khabu aziak zong zong ringin tin mi fel te le fel lo te thole na a om ang ti pathian lama ka be sia heng hu te po hian chung chu an oi ve bok si a chumi awang chuan pathian hnen lama le mihring hnen a po ril ru sual lo mul hi von ka tum fo thin tin kumtam tak nuwa hian Jerusalem ka chepui te hnen a thil pek tur le satal turon kengin ka lo kala tin chung thil ka pek lai chuan mi pui tel lovin beng cheng lovin pathian biakina thiang hlimin min hmu a nima sela chuta chuan Asia ramami zuda tu te emo an om kha chung te chuan ka chunga thu an nei chuan heta hian imma a omin min hek tur ani ani lo le heng mi te nge hian rorel tu te ma akadin lai khan ka ti swal enge an hmu soi ro se he thukam khata wang hian ani ngal lo chuan an zinga dingin mithi thole na thuwa vo ina hian in ma chwa chalin ka omani hi kati kha ati a achanga tin felika chuan kong thu chu alo hre hle to a sipai ho tu lalber lusia chu alo thlen thla khuna in thu kalare mang ti in thu chu ada tari a tin pola chu duat deuh dewa a thian te rong bol sak khap lova ventir turin sipai za ho tu hne na chuan thu a pe a felikale anopui ru silima pola ading tin ni engzat emochina felika chu alo kal le a anupui ru sili zuta meichia nen pola chu a ko tira krista iswarin na thu chu angai thla a tin pola chuan fel na thu te insum thu te rorel na lo la om tur thu te khun taka a hrilain felika chuan hlo omati ema kalle tari ro hunrem chang ka nei huna ka kowang che ati a polan tangka apek abe sei buka chu wangin a ko jing dewa a be thin ani nima sela kum ni ave hnu chuan porkia festan felika chu a thlak ta a tin felika chuan zuda te zinga hming thata du a pola chu phuarsa in a hnu chhia ta a ti hian tirko te bung somni pakhata tanga bung somni pali kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar telal pan mal min som sak theu ro se amen